Pathian hla khanin pawlna ka dawng ka ti mai a maw hla atangin fakna hi kan tan thlemtu sawichhiatna erawh kan thian tuarna leh channa lo chuan ringtu nun a chhang thei lo maw khami hla kha tun thleng hian kha khalaia Pathian thlarau min pawlna kha ka la hre reng a Republic Kan in step in chhawng maw? Khami a hnuai ka thlen dawn chiah kha ka rawn sak a, ka thinlung hi a rawn khawih lutuk a, chumi tuk chuanin ih Pu Sidur a mi kha Zawlnuam a mi kha ka phuah thiam kha maw Pu Dura te kha aw an an nupa in an rawn leng a, ka lo sawi bawrh bawrh a nih chu kha kha maw fakna hi kan tan thlemtu sawi chhiatna erawh kan thian tih kha aw a ni maw Lalpa Fak duhin a ni maw rawn ka lo bawl. Heng sawichhiatna te hi kan tawrh loh chuan kan ringtu nun a chhang thei dawn lo. Min lo fak vek ta se chuan kan chapo anga kan lo tlu chhe zawk dawn a lo nia. Chuvang chuan heng te hi ka lawm e Lalpa ka ti thei ta. Chuan khat atang khanin hei min engemaw tia min sawisel pawn ka engemaw tak Thanna tura maw ka chapo lohna tura min rawn pek ah ka ngai tawh hmiah a ni. Tunah pawh hian sawiselna te pawh lo awm se khatiang ang a awm khanin kha laia mi eng nge min pawlna kha maw ih ka la ih eng nge ka rawn hre chhuak thin. Aw tangkai te rawh Tangkai tun chu hun vang atan chuanin te kha kha nakin hun atan te ih min khatiang buatsaih lo ni. sawichhiatna ang te pawh kha Ka tan chuan malsawmna hlu lutuk maw ka ringtu nun thanna tur a lo nih hi tih kha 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 ka ngaihtuah chhuak thin a. Chuan kha khat atang khanin a lawmna nasa tak mai kha keimah pawn ka nei a, mahnia khan ka testimony te khan sawi ka sawi ve tawh kha maw khatah khanin nia kan kha hlimna kha a ngaihawm khawp mai a, tun thlengah ka rilru la awm thin chu. Khatiang ang khan Adventist te kan la hlim ngai lo in ka hria. History ah maw keini pawh kan ngai. A ram pum tak meuh meuh kha huap chhuak a, kalna apiang ah Lalpa min awmpui a, thalai te an harh thar a, khawmpui te kha nuam em em khawmpui nge Thingsul Thingsul a mi aw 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 Kan han inkhawm te kha a thusawi te reng reng kha tu thusawi pawh mai kha nuam ti ngaihnawm em em kha kan ngaithla a a thlum dep dep a ni ringawt mai ni kha tih kha Kan hla sak la la kha kan reng sa kha maw kan sa bang tawp ui thei lo. Republic Kohhran ina kan han zaipawl kan rem kha ka la hre reng kan sa tawp thei lo a mipui in rawn chhunzawm leh a hawi engzah nge kan sak hman kha maw Englai kan sak a kha kha awm rawh aw. Lalpa nghak tawh ni lo. Ni lo e enge kha. Ui ha ka theih lar deuh ni kha tiang kha. Ui hetiang hi kan sakha tawh lutuk deuh a u ram dangah kan awm a Mizo hla kan ngaithla khat lutuk tawh a ka lo theihnghilh deuh kha kha ui ka theihnghilh daih. Kan sak nin tawp theih lo a, khuang a rawn vua a, mipui zawng zawng a mi rawn zawm nghal a, chuan kan han haw a, hawn kawngah kawng tluanin kan zai thla a. Khang kha kha mi kawng thui loh zia te kha maw vawikhat mah kan chawl lo kan zai kha kan la hre reng a, chuan chutah chuan thil pakhat kha ka hre leh ta leh ka englo leh ta nih chu khami chawlhni a lehpek chawlhni lo awm leh tur chiah kha ka nau hianin U, i chawlhni hi i pangpar khawi tur an rawn ti nia a tia. Dik tak chuan kha tih lai kha chuanin i pangpar khawi te kha huphurh awm lutuk a, a chhan chu a man kha to thei lutuk a maw? Kha kha a man kha to thei lutuk a, chu chu ka lawm ta nih chu khang te kha maw? Ho te ah mi chuan an ngai maithei a, mahse keima thinlunga a lo thawh dan kha chuanin a lo tlak dan chuanin Lalpa biak in chei thei a ka awm te hi ka va lawm em maw? Enge Davida in na i enge engtin nge tih kha Lalbiak biak in kut chhung kawt lai a kawngkhar vengtu nih pawh ka thlang zawk a tih kha maw mi mi enge a thu chiah kha. Chu hmun hlimna thiam i khawvel hlimna kum sangkhat awm ai chuan. Ai chuan aw Lalpa biak in kawngkhar vengtu nih pawh a hnu tih ang deuh khanin ui pangpar khawitu han nih ve te biak in kil khat a lo chei ve tu chhe te lo chei ve tu nih te kha maw khatah khan a lawmawm hi ka ti lutuk a ui tunah te hian mi zawng zawng hian kha rilru kha pu ta ila maw kan biak in kan chei te hianin a A man a to a maw a to lo maw man tlawm te pawh ni se. Heta chei ve theitu lo nih ringawt hlut zia kha ka zu hmu chiang lutuk a chuan Pu Zinga kha ka tih lai khan kan chawkidar a ni ta a chuan tihian ka tia nih chu Pu Zing nia Ui Pu Zing biak in tifai theitu i nih hi a van hlu in a van ropui em ka ka ti nih chu chuan hetiang ang biak in chei thei a tifai thei a i i awm te hi Ui a ropui lutuk a hlut zia hi han ngaihtuah chiang teh ka tia maw. Ui a ngaihtuah vung umm a ni khawp mai chutiang zawng chuan ka lo ngaihtuah lo a. Hetiang zawnga ngaihtuah chuan phur takin kan thawk reng thei dawn a, phun chiarna pawh awm dawn lo a maw. Pathian Pathian chenna cheitu nih kha maw. Lal in cheitu nih te hi Lal in cheitu te mi rawn sawm ta se eng khawp nge kan induang. Ropui kan ti ang. Chung ai lal zawk van Pathian van lei leh van siamtu leh keimahni ngei pawh min siamtu leh min tlantu in cheitu han nih kha maw? Nia kha kha a hlu lutuk a chuanin quarter bul chiah awm kha kan ni bawk a. A tihfai laiin ka va lut a, biakinn chungah ka va lut a kan tih teh a, Awi Pu Zing a lawmawm ti rawh inteh hetiang thutthleng han nawt fai tu nih te ka tia ka nawhpui nghe nghe maw tum khat chu dawhkan te kha ka tihfai pui a, Awi Pi Rual a ni khawp mai ui ka lo ngaihtuah ngai lo a, a ropui nang ang tluka i rawngbâwl tu ropui hi i an awm chuang lo ania ka ti hial a maw Pu Zinga bulah chuan i hna hi mi chuan tlawm an ti maithei chawkidar ania i ti fai a tlawm mah nangmah pawn tlawm intih chang te pawh i nei maithei mahse Lalpa biak in ti fai tu i nih hi a ropui lutuk mi tam tak tih theih loh a nih hi ka ti nghe nghe a maw chutiang deuh chuanin ih keipawh pangpar ka khawi vel vut a. Tun hnuah khatiang khanin ka rilru hi a awm ang em aw tih tih hi ka ngaihtuah a, khatih hun lai kha chuan khati khan ka ngaihtuah tak tak a, ih chuanin ka lawm em em in ka khawi a nih chu ka sum sen lam phak kha ka ngaihtuah lo a, eng nge a chhan chu Republic kha pakhatah chuanin mi hausa tak tak awmna a nih avang khanin ka zak thin a ni, keini nalh deuh deuh ten an khawi keiin a lo tih ve hei an khawi ang. Zat zat ve pawn man pawn ka khawi thei dawn si lo a tih kha ngaihtuahna khan in eng eng a mahse khami tum khan khami rilru kha ka pu tawh lo reng reng a ih khatiang lo ti ve thei a ka awm kha ka lawm ngawih ngawih ta nih chu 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 ih kha Republic ah khan khang khang experience kha ka nei teuh mai khatiang kha maw hla a min pawlna pawh tam tak a awm a Saiha pawh sawi leh thin la kha pawh khanin min pawlna tam tak a awm a vawiinah hian sawi ka eng nge sawi vek sen a ni lo a ka ka sawi hrih lo ang a mahse ih tunah chuan eng nge khami Pathianin min hruai zel a seven day tlang te kan awm a Pathian hruaina kan dawng a khang kha chu sawi kan ta ang ila Philippines kha An hriat leh hi ka duh ka fate pawn a, kan hriat leh leh khalaia kan thil tawn re theihna lir a, kan hun kan hman nasat zia kara Pathian min awmpuina maw hei hi kan fate hianin kei chu hre reng se a ti hnuah hian. Kan sawi kha tawi teh aw khalai Philippines an tih khanin i Spicer MA ka zawh khanin PhD chhunzawm kha ka chak a hmun hrang hrang ka dap kual a. Sabram Andrews University te pawh admission te pawh ka hmu tawh maw? Mahse sum kan neih loh vang khan sumah khan ka buai zel a, a tawpah chuan ka beidawng tawh a ni. I hriat angin ka beidawng tawh a, ka lam reng reng awm tawh lo a, revival kan tia thlarau lam hlir ka rilru awm tawh a, zir leh chakna pawh kha ka nei tawh lo. Mahse zan khat chu Pu Valtea, a hming pawh ka sawi mai ang, Pu Joshua te, Pi Rotluangi te maw? Kan Aizawl kan member mi hausa ti mai la, mawi lo ni lo se la. Mi rawn phone a, Pu Thleng, rawngbawltu lehkha zir zel duh i hria em? Chutiang chu kan chawm duh nia mi rawn ti a. Ka rilru khan e, Pathian kohna a nih chiah hi Keiman ka duh alawm ka ti ta, i i duh chuan a rem chiah nih chu min ti ta, nang kha champhai i han zin i awm lai khan engzah nge ngai ang a tia Philippines ah PhD zir ka duh a ka ti a, chuan ani khan engzah nge ngai ang tia ka sawi khan e Pathian zara chu chu kan thei ang. I nupui lo hrilh la, lo inbuatsaih nghal rawh rawn ti. Pathian kohna chiah nen te kan hlim ta em em, kan fate zirlai pawh kan ko haw a maw? Tikhanin mak deuh deuh hian Pathian hian Kan beisei tawh loh hnuah mi rawn ko thin. Maw? Inrin tawh miah loh hnuah Mission sponsor kan chang ve pha lova, Division ah pakhat chian sponsor thei a, vai keini aia ah thiam zawk leh hotute hriat zawk kan tam avangin ka dil ve lawm. Division sponsor pawh kha mahse ka tling lo. Mahse Division sponsor ngai lovin khatiang khan mimal in thanem ngaih nen mi rawn ti hlauh mai ka lawm ta lutuk a ka inbuatsaih ta sawk sawk a ni kha reilo te chhungin maw reilo te chhungin tichuanin tawi zawngin sawi ta ila anmahni tanpuina zarah ka han kal ta a ni. Thu hi chu ka awi ve ngawt mai ti lo maw? Ka huphurh thei lutuk a Ka hriat reng chu kan kal dawn a Spicer a kan awm re theih ang kha chuan ka duh tawh miah lo nei tia i phur lo i chak lo ni kha. Mahse ka la hre reng Pathian hnenah chhinchhiahna i dil. I dam lo mi kha i kawng nge aw i darna kha kha han sawi rawh engtin nge kha. Aw ka dar kha na ngut ngut a heng ka dar tena rethei a kan awm leh chuan in enkawlna i foreign ah phei chuan a to lutuk an ti bawk sia in enkawlna pawh kan nei lovang a i rethei takin kan han awm ang a, tunah hei natna ka darna em em leh nghal a, ih ka han in enkawlna kan nei lo ang a, han thi ila engtin nge tih ang ka tia chuanin hemi hi ka dar hi chumi tun kar chhunga chuta a dam lo anih chuan ka kal dawn lo ania thulh nghal ang ka ti anih kha chuanin ih tikhan kan ti kan tia a hnu daih kar khan hei i darna chu engmah i va sawi ta lo ve a dam ta ni lo mi rawn tia takhan ka hre chhuak chiah ka dar khan na tawh lo tih kha maw. Pathian hian min hruai chhinchhiahna nen maw chuan thil hralh tur kha kan ni ta tiraw hralh a chawp chilh tawh si bungrua kan nei ang ang te hralh tur khanin Tinge ka ti kan mah kan tawngtai mahse mak lut takin Pathian mi a rawn tir a. Nia. Ah, Kan zawrhna kan zawrh aia lo tawin thlengin kan khum te kha ngaihtuah teh. Nia, kan khum te kha kan zawrhna aia tawin min lei sak ta. Kan hriat ngai pawh ni lo. Nia, mak lutuk a. Seven day pawh ni lo tiraw. Ni lo ve, i khitah Khawilai mi nge ni? temple vel bawr a mi hi ni awm tak a ni. An mamawh a, Pawisa ka pe nghal ang che min tia maw? Engzah nge kan zawrh kha singkhat a mi? Singkhatin kan zuar a, singkhat sangthumin min lei sak a, sangthum kan belh. Singkhat sangthumin ka lei ang a rawn ti tawp a, ka inchhiar dawn rawn ti tawp a ni kha. Kan bawlhhlawh paihna thleng khan engkim mai kha an lei fai vek mai. Pathian min hruaina chu va ni chiang em kan dawn lo hian te chu kan tia a kha hei tal hian an tia tlem te te tal pawh khan min lei sak ta a thil chhe deuh a kan ngaih pawh kha tikhan min lei sak ta vek mai kha a mak a nia kan han thleng a marawh chu Semester khat dawn vel aw kan Semester khat dawn vel kha chu min pui thei a tiraw Semester khat a zo chiah a. An sumdawnna tla hniam a tla chhia ni mai thei a, i rawn pui chhunzawm thei ta lo. Kan re thei ta em em mahse vawiin ka sawi duh chu min pui chhunzawm thei lo mahse Pi Rotluangi te Pu Valte te chhungkua kha bul min tan sak tu a nia, Pathian tirh an ni tho tho, an nin khati khan mi ti lo se kan huaisen dawn lo maw? Chuan an chungah hian lawmthu sawi sawi loh kan va tak meuh meuh a, a tawp thleng min ti lo mahse bul min tan sak a, A tan leh tur chu Pathianin kawng a hawng mai. Mahse a awl lo. Kan ra theih zia kan mi ramah laklawh deuhin kal thei tawh hawng ngawt pawh hawnna nei lo, zir dawn ila zir thei lo, zir thei lo chuan student visa a tawp dawn a, student visa tawp se man theih kan ni nghal a, tih lai karah mangang em em in kan awm a nih kha maw. Ka ṭah nasa zat kha maw. Pathian bel lo thei lo hian Pathian hianin kan awmna piangah hian min siam a. Zing tin prayer garden ah kan va kal ta anih kha maw? Kan kal a, kan tap a, ṭah nan khan hun hi ka hmang tam khawp a, chuan kan fate admission Tiin in va kal, AUP in va kal a, keimah ina ka lo awm ni te kha aw ka ban tap nasa. Kha khatah pawh khan Pathian awmpuina kha ka dawng leh vawikhat vawikhat han ti ila i hla in maw Isua Amen lo kal ta che tih hi khami ang tluk a Isua lo kal se ka tih kha i ka la tawng lo a nih chu. Aw Lalpa lo kal tawh mai rawh he helai hmuna rethei deuh a hetiang he leia hreawm rethei deuh a awm ai chuan i hnena kal hi i ka chak tawh lo kal tawh rawh engmah khawvelah thla hlelh pawh ka nei tawh lo ka ti hial hial nghe nghe a khatah khan ka tawngtai nasa in inah khan mahni a lo awm kha ka ni bawk a khatah khanin. Isua lo kal lehna kha ka nghakhlel ngawih ngawih a, ka mitthla hian Isua lo kal te min lam hun tura a ruala kan kal dan tur te mitthla hian a lang a maw? Ka ti ang khanin hun kha kan hmang ta a tikhan ka la hre reng huan kha kan la siam ngai ve si lo hna thawk ngai lo ka fate hna thawk ngai bawk si lo mahse Tihang ka tia dihmun khan ih lunghlu in lai chhuak dawn ania ka ti ka ti a maw ka la hre reng a hei helai kha in lai kha thlan sa phul kaiin in lai a an lai zei bawk si lo maw mama te hna han thawk a tha kha a chak ve ringawt a mahse a kal hmang kha thiam lo lutuk kha zei lo takhan lai ka hmuh te khan ka khawngaih a mahse ka fuih a ih hetah hian lunghlu in lai chhuak dawn ania Ka tia, ka tihna chhan chu khami lunghlu tak tak kha a a awm ang tih kha ka ring lo mahse kha huanah khan kan ching anga lunghlu aia tha lunghlu chu lunghlu aia tha zawk ti mai ang maw kan intun nunna tur thlai tha lutuk a lo to dawn tih kha sawi duhna kha ania sawi ang tak khan vawikhat huan chin huan huan siamna si ah khan zei lo em em in kan siam a bit em em khan thil te kha awm vek a mahse a tha em em a sam tawk te kan neih rah nasat zia kha maw. Kan huan kan tangkai pui zia leh that zia khat atang khan aia sa khan maw Philippines ah khan huan siam khan rawn tui chho ve ta a ni. A hma chuan an lo siam ve nial nial a tumah tui an awm lo. Mahse kan nei tha ta lutuk kha a an rawn awt ta engtin nge engtia te khan chuan Kan siam apiang kha a tha em i kha bepui kan chin te kha bepui te kha bucket khat khat khan kan lo a keimahni Behliang te kha maw a that zia ka mitthla lo. Indian ho khan annex a kan awm lai maw khang ho Indian ho te kan sem a bucket lian khat khat in vawi khat ang khan kan lo kha nia kan iskut te lah kha rah duh em em a sam tawp te kha rah duh em em bawk a tiang khan thil kha kan la kan post reng a min ti hlim em a kha kha awm lo se chuan engtin nge kan awm ang aw kha vang khanin bazar kan kar khat ah kan bazar tam lo thlai phei chu maw kan bazar tam lo reng reng kha nia hetiang kha nia Chuan tum khat chu hetah kan insawn phei tawh ta a, campus chhungah khan kan awm ta. Huan kha kan siam leh ta chuan ka fate graduate kha a lo hun dawn tawh maw? Kan sawi leng a mama te unau khan graduate kha a hun dawn tawh a. Chuan ente hianin kum li a ni dawn ta. Pocket money pakhat mah kan pai tir lo. Kan pe ngai lo a, chuanin kum li kha a ni dawn ta. Thawmhnaw pakhat mah kan lei lo. Chuanin a thar kha kan lei lo a, second hand 20 khat man te te kha kan lei sak ve a. Kha bak chu engmah kum li chhung khanin thawmhnaw thar kha kan lei sak lo ta. An graduate kha a lo hun ve dawn ta chuan ente khan nu kan graduate ve dawn tawh a, thawmhnaw thar hi chu nei ve thei ila tiraw a tia inthlahrung deuh khan a sawi a. Chu chu Kha kha ka thinlung kha khawih khawp mai a, chuan e eh ka tang dawn alawm puan ka thui anga heng hemi tuna mi zawng hi ka thui zawh chuan in thawmhnaw man chu in kamis leh kekawr man chu ih a daih em em ang ka ka tang dawn alawm in neih theih dawn lutuk ka ti ni chuanin ka rilru khan a khat liam lutuk a hnu lawkah khan ka kawngna kha a rawn chhuak ta engmah thawk thei lo khan chet pawh che thei lo khan ka awm ta nih chu chuan khata ka awm kha thil mak deuh a awm leh a khatah khanin chuan ih ka kawngna kha ka rilru hah lutuk a ka fate thawmhnaw leina tur engmah ka nei dawn ta lo ni an graduate ni ah chuan an thawmhnaw hlui bawk a ngai bawk hi an ha leh dawn nih hi tih kha khan nu tan chuanin kha kha thil hreawm lutuk kha ania ih. Engah thil hi an sawi em em lo a, mahse kha kha nei ve thei tawh ila tiraw a rawn tia inthlahrung deuh a, a ti khanin hei thil tam tak kha a sawi ve a, chuvang chuanin ih ka ta chhuak deuh hlek khatiang te kha ka ngaihtuah a. Ih rilru hah deuh khan ka awm a chuanin thei leh eng nge kal sawi lawi lawi chung khan huanah khan ka han thu mai mai a ni chu chutah chuan ih ka tawngtai a chuanin ih Pathian hla khan min rawn awm min rawn pawl leh a eng nge Lalpa nghaktute chuanin kan chakna hriam tharin muanga thlazarin thlawkin kan leng ang maw sualna thli te lo hrangin buaina ten min chim a se. Thlemna ten ei tur chu min pe tawh zawk ang tih te, Lebanon tlanga vur ten an hmun an kian san ngai lo. Keini zawng Lalpa kan hlat fo che maw? Khang hlah te kha khan min rawn pawl a, chuan Ka tawngtai a, chuanin huanah chuan ka han kal ta nih chu. Chutah chuan ka han kal a, chuanin kha kan thiannu Asli kha maw? Kha kha motor nen hian a Kan rawn kal naute a, aw. Asli chu. Aw, naute. Kan naute lak. Aw, khami. Nu thian tha ber, best friend. Aw, kha kha a rawn kal a, chuanin Ruali dam em kha a rawn ti a, aw dam e ka ti a, chuan Ih kei kha chet pawh a che tha hlei thei lo khan ka awm a chuanin ih tunah khanin ih hnai thawk a pocket i nei em kha min tia chuan aw nei e ka tia ka ih kekawr ip te kha i nei em kha rawn tia chuan aw ka nei tia engteh hei hi ih lo hei hi kha in bazar na tur a tia dollar za min rawn pe khatah khan dollar za min pe mak ka ti lutuk a ih chuanin ih. I fate kha ih engtik nge an graduate dawn tih kha min rawn zawt leh a nih chu chutah chuan maw chuanin eng lo an graduate an hnai ve tawh tho ka ka tia maw chuanin ih hei hi in in bazar nan lo hmang ula i fate an graduate dawn hunah ih kan bazar dawn nia ka bazar pui ang che u lo inring ula a tia a kal leh ta mak ka ti lutuk a khatah tak khanin ih. Lalpa rinna ka lo mang an mai thin zia te ih Lebanon tlanga vur ten an hmun kian san ngai lo keini zawng Lalpa kan hlat fo che tih te kha Lalpa ka lo ka lo hlat fo thin che a nangmah rinna ka rinna hi a chak lo a ih min ngaidam rawh ih Lebanon vur pawh ka tluk lo khawh an an ni chuan rinawm takin an hmunah tikhan nghet takin an awm a kei chu Ka nghet lo maw? Ka in hei hei ka rilru a nghet lo nangmah ka rinna hian ka ring hlelh leh thin che a, chu chu ni se tin keima mihring mihrinna in ih eng nge ih tikhan ka lo ti vak vak thin a mahse nangmah i ngheh zia leh i rinawm zia te hi ka lo hre thin lo min ngaidam ang che ka ti nghe nghe a chutah chuan ka lawm em em khan ka rawn hawng a dollar za min pek tur kha ka rawn hrilh ta ka fate ka bazar pui ang che u ti ta chuan ih khatah khanin. Kan va ka tawi zawngin sawi ta ila a hun a lo thleng ta kan va bazar ta e sema kan bazar nah pawh khan kan fate lah thawmhnaw lei ngai lo box chi man to ha ngai lo man to chu sawi loh a man tlawm pawh thar pawh kum li chhung lei lo ni kha SM vela kan han bazar kha ah brand tha ber kan hriatna hmun Uniqlo dawr chhungah khan min luhpui ta. An inthlahrung lutuk a kan fan an duh zawng hi an kawk ngam lo reng reng a chuanin sawi rawh u in duh kha kal lo aw kan nufa te in duh kha sawi rawh u in duh duh thlang rawh u kha a ti char char a chuti khan chuan hei chu a tha viau mahse to a tlawm zawng ang an ti a ani Mizo tawng a thiam si lo kan thiannu kha a tlawm zawng ang an tia a a duh chiah lo niang hei ka lo tia a dang en leh chhin phawt ang an tia okay okay a ti zel a chuanin Tikhan ih an thlang a, hei in duh mi, hei in duh em, in duh in duh chuan ti rawh te a hnuh chuan an inthlahrung a ni tih kha a hrethiam ta a nih chu. Chuan hei hi hemi hi a rawng hi khawi colour nge duh a ti tawp ta, thlan tur khan hre lo a to an ti hlawm lutuk a maw chuanin ih a colour hi thlang tawp rawh a ti ta tawp a chuanin an thlang a chuanin pheikhawk in duh em a tia mai pheikhawk chu kan nei an ti leh ta a ni tlat lutuk a chuan kawnghren a tia kan nei a tia a pawilo kawnghren chu lei ang a tia necktie a tia necktie te kha a lei sak a kamis leh necktie leh kawnghren a lei sak ta a nih chu pheikhawk chu kan nei an tia maw in nei tak tak maw tia aw an tia chuan pheikhawk chu a lei sak ta lo a chuan khatiang khanin khatiang khan Pathian hruaina mak deuh kha kan han chang leh a mawi hnai tak khan leh hlim tak khanin an graduate ni pawh kha kan hmang ve ta maw tun thleng pawn la nei lo maw kha nei e tun thlengin an la nei engtin an la hah dah tha alawm an la ha alawm chu chu khatiang khan Ih Pathianin min awmpui a kan fate pawh kha thalai an ni nain ih engmah kha an sawi ta lo te kha maw Pathian awmpui na a chhan chu Philippines ah chuan thalai ho kha intihhlimna te khawi khawi beach ah emaw ka kal khan uar lutuk a ni mahse an uar tih pawh kan lo hriatpui em em lo mahse tun hnuah hian an sawi a pawisa kan nei lo vang kan kal ngai hlei nem kan sawi ngai hlei nem an tih kha ania maw khatiang kha ania. Pathian hian min lo hruai zel a, ui mak tak tak a, Philippines a min Pathian min hruai nat kha a mak a ka khawl siam chung chang te maw khang ang te pawh kha a mahse vawiinah chuan khang zawng zawng kha chu kan sawi seng tawh lo ang a. Pathian hi chuan min lo chawi mawi a, a sawi ang khan hetah Philippines atangin kan han hawng a, kan fate pawh tluang takin Philippines ah maw MA te an han zir a, an han zir zo thei a, hetiang te kha Pathian min hruaina hi mak sum neih sa kha chumi sum chuan kan nei a chu chuan ti rawh tih tur engmah sum neih awm si lo ah khan engtihan school tha mi tam tak te nan kal phak loh na ti tawh mai ang maw khatiang ah khan kan fate pawh an han zir zo thei ta te hi a ropui a Pathian min hruaina hi keini chhung tan hi chuan Pathian hi chu a tha bik ngawih ngawih a ni heti ila mi zawng zawng tan a tha kan tan hian a tha bik a ni hi ka ti a kha kha a that bik na hi tute pawh hian sawi dawn ila kan chunga that bik na a awm vekin ka ring a maw chu chu Pathian zara ka lawmna pakhat ka lehkha zirna chungchangah maw hei tam takin hnenah pawh ka sawi tawh a i BA ka zo a MA ka zo a PhD Pathian zara Harsa tak chuan kan han zo leh ta a. Heng zawng zawngah hian mission pawisa pakhat mah sponsor na dawng miah lovin Pathianin min sponsor i ropui ka tia maw ka en duh ve na. Mission ti hau tak miah lovin mission a rawngbâwl reng chung siin ka zir duh ka tia, ṭhiante chuan sponsor an nghak a, sponsor an nei vek a, aia zah te pawh kan Indian te chuan sponsor nei lo tumah an awm lo, an nei vek a, nuamsa takin dollar an ring a, mahse keini chhungkua chuan BA atangin MA, PhD thlengin mission sum hau tak ti hau tak miah loin kan zo thei a, chu chu ka lawmna em em pakhat a nia. Tin, chu lo leh chuan hetianga mission ti hau tak miah lova kan han zir zo va, tin rawngbawlna bawk kan han zuang lut leh ta a, kan fate pawh an test zual laia mission a kan bil theih chin kan bil bak BA an zir atangin MA thlengin mission sum pakhat mah ring lovin MA tha takin An zo a maw hei pawh hi a ropui ka ti. Mission lam ti hau tak miah lo mission pura mission hi ih hlawkna lak ṭalh tum lovin engtin nge ka ṭanpui thei ang tih zawk hi kan rilru awm se ka duh a hei kan fate pawn hria se kan an rilruah tuh ila ka duh a maw. Mission ṭanpuina dawn ai chuan mission hi engtin nge ka ṭanpui ang chuvangin ka zirna chungchang hian kei chuan mission ka ṭanpui ka ti ve tlat. Mission ṭanpuina la lovin Keimah nila keimahni kan tanpui khan mission kan tanpui a ni. A kha Pathian vang lio heng pawh hi Pathian vang lio lio keimahni neih a ni lo maw? Tichuan tawi zawngin kan sawi chho tawh ila IAS atangin Philippines atangin kan han zo va, tichuan ka chak ber ka tuina ber field pastor maw thuhril rawngbawlna bawk kan Zoram ngeiah neih tumin hna Ka zo tawh e, hei kan rawn haw tawh a, kan hna tur min lo in tih tih thingtlang pastor ni pawh kan hre lo. Tha in tihna lai piang min lo dah ro le tiin ka zu thawn a. Philippines atangin min chhanna chu e kum a lak loh a, kum tawp committee lo ah chuan kan ngaihtuah thei lo an ti ta. Kum tawp committee kha August August thla a nia, December nghah ngai ta a ni. August nih chuan September, October, November, December thla nga vel maw nghah ngai ta. Keini kan haw kan faten a zir zo si lo. Engmah hna nei lova thla nga han awm tawp kha chu khawiah nge in pawh kan nei si lo, tuinah nge kan awm ang maw? Khami thla nga chhung kha. Tin enge kan thaw ang, kan fate chawm ngai bawk si. Karah khan a ni thei ngang lo ngaihtuah tha leh teh u, khawngaih takin Special Committee te pawh ko ula a theih mai lo mi? Worker ni ngai miah lo pawh ka ni lova, ni lai mek leave la han zir kan nia ka zo tawh a, hna min lo pe mai turah ka ngai cheu a khawngaihin ngaihtuah leh ru ka tih pawh khan kan thei lo kum tawm a ngai an ti ta. Rilru na em em mai a. Aw, enga ti nge le? Thawh kan duh ngawih ngawih mahni ram ngei a ka ti ka rilru na a ni. Mahse kha tih lai khan he Spicer Adventist University a thawk tur hian mi lo sawm mi lo sawm ve ta. PhD holder kan mamawh, PhD te din chhoh kan duh chuti kha ti an ti avang khan tilaiah min hnar ti mai ang, hnar chu ni chiah lo ve. Kan la rel thei lawm tih lai khan sawmna lo awm bawk sia tawp Pathian kohna nen tiin kan thlang ta. Tichuan Spicer kan chhuk ta a ni. Professor hna ka rilru a thawh tur awm ngai reng teaching hna vawi khat mah ka thawk ang tih ka ngaihtuah ngai loh. Tum pawh ka tum ngai loin Spicer-ah Pathian min hruai lut ta ti teng maw? Chuan Spicer-a ka thawh tirh khan ka hrilh tawh che kha. Pathian hian a Lalpa teaching experience hi kum thum chu ka mamawh ni maithei mahse kum thum bak chu ka duh lo nia. Kum thum hnuah field-ah preaching hna maw thuhril rawngbawlna ti leh turin min ko chhuak leh ang che, min la chhuak leh ang che tiin ka inhlan thlap a ni. Chuan kan han thawk chho va, han thawh takah chuan ka tui ve ta em em a, ka hriat ngai loh tam tak ka hria, ka hriat belh nasa a, e ka lawm chho khawp mai. Chuan kum thum ka dil tih pawh ka lo theihnghilh tawh, a kum thum na chiah a hriat pawh kan hriat ngai loh beisei miah loh ram atangin field pastor tura kohna kan dawng leh ta, ka harh chhuak zawk. E, kum thum ka dil tak alawm Pathian hnenah teaching experience kum thum a zo chiah hei ka ti. Pathian kohna ni tin kan pawm ta. Mahse, Covid avangin min delay ta kum khat leh chan ve maw? Tunah chuan Pathian zarah Covid te an thiang a, interview te kan han kal a tikhanin kohna chuan kal thei tur angin Pathianin tunah hian min hlang ta. Ka lawm em em min hruai dan hi maw? Khami kum thum leh chan kum li leh chan ve helaiah hun khawh ral mai mai ka inngaih kha. Nasat takin keimah ka lo inbuatsaih a, ka subject ah ka bel phah a, thil tam tak ka hriat phah bawk a. Ka hlawkpui em em school naupang aiin ka hlawk zawk. Aia sak ka zir kum nga kha ka hlawk hle mahse kha ai khan ka hlawk ang em aw? Zirtirtu tak tak inbuatsaih hian kan lo hre chiang bel a lo nia maw? Chuvain tun hnuah chuan ka rilru kha ti lai khan na mahse ka lawm em em hotute chungah pawhin lawmthu ka sawi duh hial a. Kha tih laia kum tawm nghak ru min ti kha a hun lai chuan hrethiam lo mah ila ka tan a lo tha a ni. Tunah teaching hna thawk lo mawla preaching hna pawh thawk ila theology ka zir ho a kha ka bel tawh em em ka zirtir hma aia nasat zawkin ka hriat bel a ka lawm em em mai a. Chuvangin kan nun kawngah hian kan duh dan anga thil a kal vek lo avang hian Pathian kan lo dem a, mihring te kan dem a, kan rilru te an a thin. Mahse, Pathian hruaina vek a lo ni. A tha zawk hi a lo ni zel a maw? Aw, he kan zin kawngah hian Pathian hian min lo zinpui, kan khualzin ai min lo kalpui a lo ni. Harsatna karah pawh thil tha lo ni a awm ang langah pawh a tlai a tlai kan ti maw? Dik tak chuanin min kohna kan dawn atang khan kum khat leh chan ve ngawt mai an khawtlai a, kan beidawng tep tawh a ni. Kan phurna zawng zawng pawh a reh tawh. Mahse kum khat leh chan ve hnuah hei Pathian in kawng a rawn hawng leh ta a, ka ngaihtuahna chu Mosia pawh kha kum 40 a ni a tlangval that lai tak khan Pathian mite chhan chhuak chuan a in ready a in ngai ni. A finna thiam te kha chhuang a, mahse Pathianin hun a la ti lo. Kum 40 dang a delay ta. Kum 40 dang an delay an train meuh kha chuan e Lalpa ka tling lo, midang tir zawk rawh, ka dang a awk si a ti. Kha chiah kha Pathianin a duh a ni. Khatiang a tih theih hun chiah kha hman tlak dawn chauh a lo ni. Chutiang chuan keini pawh kum khat leh chanve chhung zawng kha Pathianin buatsaih nan min pe. Keimahni intih thianghlim nan maw kan tlin lohna, kan fel lohna hrang hrang Pathian a hre chiang a. Khang zawng zawng atanga inthuah faina hun kha mi lo pe kha a lo ni a. Kum khat leh chanve tlin meuh chuan chak pawh kan chak tawh lo. A tir khan kal tai la kan hlim lawm lutuk anga kan tisual phung phung mai thei. Mahse, Pathian hi a tlai ngai lo a hun takah mi rawn ko chhuak a, tichuan tunah chuan chak huam huam si lovin nghet takin rilru nghet takin kan siam a, tunah hian Pathian zarah min kohna ramah chuan kal tun ka inbuatsaih a, chuvangin min hruai tawhna zawng zawng han thlir ta ila. Harsatna tam tak hling leh buar karah min chhun chang a tam tap zawih zawih a, Pathian kan hnung hnung kan zui chang a awm mahse khang zawng zawng pawh kha min chherna vek, min thuah faina vek a lo ni tih a chiang em em a, Emtean a sawi tih kha maw? Kha tak kha nia maw Emtean a sawi kha nu Pathian rawngbawltute a rawngbâwl tura inpe tawh hi Ih, hmasawn lo an awm lo a tia, keimahni pawh ah pawh hianin han ngaihtuah la a tia, Lasalgaona school ka kal lai khanin Spicer hi kan va zin thin a, a pate te awmna anih vang hian kan va zin a, chutah chuan ui Spicer hi engtin nge school kan college te hi kan kal ve thei ang em le, engtin nge niang le kan tia ka ngaihtuah a kan awt em em a kan ngaisang em em a ti maw, chuanin mahse Pathianin Chung aia tha zawk maw Spicer aia tha zawk Philippines ah min kal tir a, min zawh tir a. Tunah hetah Spicer kan lo ngaihsan em em a, kan awmna hmunah chuanin hei a pa ih professor in a awm leh a, chuan Khatiang te kan ngaihtuah ngai lo reng rilru a awm pha lo. Nia, tiang khanin a awm a, ih heng tuna kan in luahna kan kan quarter te hi tun hma heta kan re theih kan zir tir a kan re theih te chuan he inah hian kan awm ve ang tih pawh kan rilru ah hian a a a lang lo reng mumang ah pawh hian kan mang pha lo a ni tawp mai aw khatiang kha a ni ta chuvang chuanin rawngbawltu te hi Tunah pawh hian a sawi kha. Hmalam tun pawh hi nasa takin ih kan hmaah hian heng aia ropui hi kan la eng lo vang a ti a maw a rawngbâwl tura kan inpek phawt a kan thinlung kan siam phawt chuanin ih tun ai hian kan dinhmun hi a sang zel ang. Tute pawh hi ngaihtuah ula rawngbâwltu tirhkoh hniam te a kan ngaih te pawh hi Hma an sawn zel ang tu mai hmasawn lo an awm lo a tih kha a dik hi ka ti lutuk a Pathian hianin a lo chawi mawi a lo chawi sang zel a ka tia chuvang chuan vawiinah pawh hian ka ti rawngbawltu tam tak harsatna nei hi an awm ve ngei ang a rawngbawltu aw tum te pawh rawngbâwl tum te pawh an awm a rilru insiam a hlawhtliam chi kan ri thei lutuk ang a heti kan bawl chuan bawl chu ka duh viau a mahse Heng chuan chhungkua pawh kan chawm thei lo tih rilru awm mek te pawh an awm mai thei a maw? Chuan khatiangah pawh khanin ih Pathian hian thinlung leh tih tak zeta a rawngbâwl duhtu chu hniam takah a awm tir dawn lo, a chawi sang zel dawn a, a vawikhatah a ni thut dawn lo nih thut chu a theih loh. Chu chu kan hriat a pawimawh a. Pathian malsawmna hi sawi laiin maw? Ih thil dang malsawmna leh malsawmna chu Lunghu te kan chhar a, zan khat thil thu hausak thut theih chiah puam te an tia maw? Tin, damdawi te an tia hausa thut a, a daih rei lo reng reng kha tiang kha. Mahse Pathian tanga malsawmna lo kal chu a ni vut vut lo. A stable a ni, a stable a zawi mawn a nghet, a nghet tha em em a ti khan Hmalam zawi zawiin kan pan kan pan kan pan kan pan a tumah kan rawngbâwl tirh lai anga re thei kha tumah an awm tawh lo. Hmaan sawn vek kan sawn vek mimal tin hi en tau la, rawngbâwltu tin i hriat hriat han ngaihtuah teh. Tunge hmasawn lo awm? Mahni tawkah hma khawvel thilah pawh ni se, chhungkua dinhmunah pawh ni se, finna lamah pawh ni se, hma kan sawn vek. Nia, chu chu a pawimawh lutuk a, Pathian kan tum hi kan tih ngheh ngai a, rawngbâwl tura kan inpek chuan thinlung zawng zawng a kan inpek phawt chuan maw hetah retheih hlauh lutuk avanga bawl ngam lo tih hi chu maw an hausa dawn chuang lo, an hausa tak tak thei chuang lo mahse khawvel an chang a Pathian pawh an chang ang. Nia chu chu ih Pathiana inpe tak tak leh tum tak tak chu zawi zawiin hma an sawn chho zel ang tih hi ih Kan fate pawn englai pawn theihnghilh lo se maw rawngbâwl tura an inpek tawhna, in inpek tawhna te kha nghet takin pawm tlat tur tih kha hre nawn fo hlawm ila keimahni pawn maw chu chu kan han sawi dawn nih chu. A tawp kharna lam tawp berna ka sawi duh chu tling lo hle mai la, bawrhsawm hle mai la, ka nunah ka fate hian zir ve se, Rawngbawltu dangte pawhin an duh chuan lo zir ve se ka duh chu. Ka thil tih reng reng rilru zawng zawng 100% in ka ti thin. Ka atchilh tawp thin. Thuhril rawngbâwl Mizorama ka awm lai pawhin thuhril hi ka atchilh tawp a, ka record, ka record, ka record, ka record a. Tape record awm lai khan nia keimah chuan ka record a tha lo ka ti ka thiat leh a, tikhan Notebook ka ziak a, sermon bui bui ang zai ka nei ang aw, busawm busawm hnih chu a ni ang. Ka ziak ka ziak a, pu ziak a min tih mai thin kha maw? Tih tak zet zetin ka hna hi ka bei ni. Ka zirlai pawn IAS ah pawh ka thiam thei lo, thiam thei ber ka ni lo, a chhan chu kum 20 fil a awm tawh hnu zir leh kan nia, Hebrai te Greek te ka bai hat thei tawh lo, mahse i hriat kha. Ka thu chat a zan dar 20 dar khat thleng zing thawh ve leh beih tak tein ka ziak ka ziak ka ziak a, chawi pawh min koh pawh khan ka kal hman ngai mang loh kha hunah maw ka bei na chu hmu chiang tui ni, ka fate pawn an hria. Ka ti tak zet a ka bei ngur a ni. Chutiangin he Spicer ah pawh khan an awm hian ka teaching mai bakah ka teaching te hi zirtir ngai lo kan nih avang khan zirtir tur buatsaih hian hun zawng zawng ka hman bakah A kar lakah thuhril rawngbawlna ka duh si, internet leh youtube a chhuah tur Kan rawngbâwl ve theihna kha ti hei kan ṭhenawm te pawh ka hmai zah ka sawi lah hian ka sawi zawi thiam si lo ka au dum dum a, biakinn aṭang ten lo hria a, vawi tam tak hi ngaihdam ka dil a ni, thupa ka chawi a ni kan ṭhenawm te hnenah pawh an hre vek. Chu chu ka sawi duh chu ka fate'n ka nun hian zir ve se ka duh chu eng pawh ti ila tih tak zeta kan thawh chuan tinlohna tam tak nei mai ila, tihsual phengphung chang nei mai ila Pathian hian mal min sawm tho tho a tawpah hlawhtlinna hi a awm tho tho a ni tih hi ka nunah hian ka chiang lutuk. Chu chu min hriatpuitu nia midang pawn an hria. Chuvan hei hi ka chhuan ve chhun chu tih tak zetin ka bei ni. Tinlohna erawh chu tam tak ka nei. A nun chhiar tlak loh tam tak pawh chak lohna tam tak pawh ka nei. Mahse, Pathian hian khang zawng zawng kha mi hmuh khumin, mi haiderin, ka chhungrila rawngbâwl tak tak ka duhna, kan duhna kha a hria a. Hei vang hian zawi zawi min hlangkai a, hmun sang zawkah min dah zel, min dah zel a ni tih hi a chiang khawpin ka hria. Chu chu a tawp nan ka sawi duh. Nuam khawp mai tun hma te kan chanchin te kan han sawi a. Mama te pawn kha kha vawng reng lo hre ve reng ula maw kha kha kan hmuh duh ber a nih chu. Chu ka birthday pawlin kan ti tia kha kha sei lutuk mai thei mahse a pa te pa te pawn tikhanin a ngaithla duh ve te an awm chuan lo hlawk phah takin lo ti chhuak ve dawt a nia.